Atuah cun kan senior member Pu Si Ngun Lian Cung biachim dingin kan auh. Pu Chairman, kai lawm. Nihin ni ka hrangah sunglawi tuk ngai. Kum hlei li, kum 14 hnu i LADC Session Hall i ka van i lan ve khawh hi Pathian le Lawngtlai vengpi mipi ruangah a si. Pathian le Lawngtlai vengpi mipi sin zongah lunglawmnak bia hmaisa ah ka chim. Niha Pu Chairman, biachimnak caan na ka pe ve hi kai lawm tuk hringhran. Nihin ni ah hin Ka chim duh hmaisa bik i ka chim duhmi cu kannih hi mifim ber, mitha ber, mithiam ber zong kan si lo. Mah bete Khrihfabu thlacam bu nih kan ram le miphun caah thla tampi mitthli he an rak cam i mah cu a lehnak cu kan si. Mah cu vang cun nihin ni ah hin Pu Chairman Kan member vialte zong nih hngalh usilaw amai sabet ahcun kan Pathian le kan ram le kan miphun hi dawt usilaw ma cu kan ruahnak ah ngan selaw ti hi chim ka duhmi a si. Hi kan session hall zong hi chim, chim ding tampi um i nihin ni ah chairman Pathian nih ngan pek i kan chairman zong hi kan ngaih cang bantuk khan minung lei ruahnak ahcun kan nih party cu tlawmte kan si, kanmah zong i cozahnak tuah kho kan si lo. Mah bete ni 50 hnu i nihin ni ah chairman i thimnak ah zeiman buaibainak um lo te i chairman seat na luah khawh zong hi kan i lawmpi tuk. Pathian nih na lam in hruai selaw mahi kan rorelnak, kan biaceihnak zongah hin kan ngaih cang bantuk khan hohmanh a dawtmi, a dawt lomi thleidannak um lo te i zero blood na si bantuk in kan zapi caah chairman si dingin ma cu kan i nawl ṭhan hna. Le Mizo ṭong in han soi la, kan vai kan hriat la na tan pawh a ṭha nge. Lai ṭong ah han soi zel pawh ṭhat viau lain hei voin ah kum 14 hnu ah helai ah Lai Autonomous District Council rorelnak Lawngtlai Veng mipui te le Pathian duhsakna in ka rawn lang ve leh nawlh mai a, ka lawm hle mai a. Chutih rual chuan vawiina helaia members 25 te hi Kohhran mite, Pathian mi tawngtai miten kan ram tan ram roreltu nasa takin an dil a, chumi chhanna chu kan ni tih hi inhria ila. Chu chuan he kan ram kan hnam thatna tur ngaihtuah ila, mahni hma ringawt en lo deuhin kal ila, he kan ram hi dah pawimawh ber ila tih ka sawi duh a. He kan rorelna Pathianin ram min pe a, rorelna min pe a, hnamah min siam a. Kan rorelna te hi kan hnam ti hming mawi lotu, Kan hnam ti hmingchhetu a nih lek lek chang te a awm thin a ni. Chumi vang chuan vawinia hian member za awm tak tak te he ram tan hian ram ti hmingchhetu, ram ti mawi lotu, hnam ti mualphotu ni lo hram hram turin insum ila kan duh leh kan beisei zawng zawng khawvel ah hian a kim dawn lo. Chuvang chuan Pathianin kan hun a tih hunah chuan Helaiah rorelna pawh kan la chan hun a la awm ang. Pathian remruat thi pawm thiam ila, Kohhran hote tawngtaina hre thiam ila tih hi thinlung takin ka sawi duh a. Tin hei Pu Chairman, thil pakhat lek han request che ka duh chu helai session hall hi ka hun laia kan sak zawh a ni a. Ka tih hun lai khan Sun control hi a la awm ve lo va, hei hetah kan thu a, lehlam a lang vek mai a. Hei hian kan rorelna hi a ti concentrate lo ang tih ka hlau a, tunlai khawvel changkang tawhah chuan sun control a awm a, lehlam pang hetah kan awm a, lehlam sul lang dawn tawh lo, eng lut tho siin chuan khi khi lai te khen nila boat nen puan nen kan ni nuai mai a, hei hi a zauh ngaiin ka hria a. Chuvang chuan kan house leader pawhin kan nei lo chung chung pawhin a darthlalang vel hi chu han thlak ve ta ila. Chutiloh chuanin thusawi lai pawn bazar kan hawi chuan khi bazar uai leh haw la lang a, bazar veng a lang ur mai a, kan concentrate zo lo ang tih kha ka hlau a, khalai te kha kan sawi ve duh a. Tin hei dustbin a awm nuai mai a, hei hi chu awm lo se tha ka ti. Mizoram Legislative Assembly ah chuan tui in pawh hi phal a ni miah lo. Eng emaw speech kan nei a, thu kan sawi rei dawn a, kan dang a char a nih chuan tui kan dil a min pe. Chuti lo chuan tui in hrim hrim hi phal a ni lo a, mahse tui te chu le kan lo chhawp a nih pawn a tha tho a. Dustbin em chu hei lian pui pui awm leh nghal a, hei hi insum hram hram ila helai kan awm chhung te chauh hian chuan tih kha ah A zawhte upa te upa ve a nih tak leh leader anga min eh upa senior anga min han sawm ve takah chuan sawi awm loh pawh nih deuh maithei mahse vei zawng deuh han sawi ve kha tha ka ti a. Tin eh he rorelna kan kalpuina min kalpuina turah hian nang chu khatai thut tawh chuan pawl i nei tawh lo a ni tih i hriat tawh sa a nia, mithiam i ni a. Tin helai Autonomous District Council ah pawh Mi thar i ni lova, CEM dawhkan te lo chelh tawh i ni a. Chuvang chuan khalai atang khan zahawm takin siam hial tur khawpa ngaihtuahna i hman ka duh a. Tang nei lutuk a, khalai chet atanga ti lang thin te hi he tunlai khawvelah chuan khawvel a changkang tawh a, media te tha a, live ten session te hi en a ni thin a. Khangah khan A lo entu tan pawha mawi lo khawp deuh te pawh hi a awm thin in ka hria a, chuvang chuan zahawm taka chair min luah sak ka duh a. Tin, thil pakhat chiah kan sawi leh duh chu kha chairman kan thlang a, ih kan official lam pawh tlema en ve deuh tha ka ti chu paper kha dawhkanah in lo dah anga kan la ngawt tur a ni lo. Paper kha member tin kha in lo pe zel tur a ni, in kut in in hand over ang. Chutichuan an kalpui anga tiang dawhkan in lo dah tawp a kha kalphung chiah lo deuh in ka ria. A thil chu ka fing ber e ka tihna ni lovin kan in a vawi khatna a ni bawk a, an in thil hriat tlan hi tha ka tia member lo kal piang paper in lo pe khan a zahawm ta a ni. A lai te kha kan sawi ve duh a. Tichuan vawiinah hian sawi tur tam tak awm thei anga amaherawhchu chu sawina hun a ni lova. Pu Chairman, thusawina hun min pe ka lawm a, chutih rual chuan he sawrkhar ULP kar tur te leh he House chhunga member zawng zawng te pawhin Pathian leh kan ram dah hmasa ila, kan ram thatna tur, kan hnam zahawmna tur ngaihtuah chungin rorelna in hi luah ila, Chairman pawhin zahawm taka kan ram, kan hnam zahawmna min hriat reng sak a, min rawn nun sak turin duhsakna ka hlan che a ni, ka lawm e. Lawm awm ngai.